Rwanda rama chi leh chi inthahna rapthlak tak kara Pathian hnathawh ropui tak chu. Ilibagiza ziaktu Immaculee Ilibagiza lettu Thankima. Bungkhatna Nunna tui. Vanram tlafualah ka lo piang a, chu chu ka naupan laia kan ram awm dan ka hriat dan dik tak chu a ni. Rwanda chu Africa ram lailia ram bung te reuh te a ni a, ram mawi tak mai a ni. A tlang awm dan atang te, chhumin a khuh tlang mawi tak te, Phaizawl hring dap reng mai te leh dil mawi tak tak te atang pawh hian Siamtu Pathian kut chhuak a ni tih hai rual a ni lo. Tlang atanga thlifim lo thaw heuh heuh thin chuan ngaw leh thing hmun kar atang te chuan pa rim tui a rawn len vel a, kum tluanin a boruak lah a nuam em em a, kum sangkhat zariat chho vela German lo kal te khan a mi cheng te chu Kristian ah siamin chatuan nunna tui an lo luan luh tir tawh bawk a. Kei ang naupang ngaihtuahna chuan kan rama insuatna rapthlak tak thlen tira thisen luan tirtu sual thil tih theihna chu ka hmu tel ngai lo va. Naupanga thuchang ka hriat ve thiam chhun chu kan ram pian hmang mawi tak mai te, a mi cheng te ngil neihna te, ka nu leh pa leh ka unau ten min hmangaihna nasa tak mai te chu a ni a. Kan inchhungah chuan inthliar hranna hian hmun a chang lo hrim hrim a. Mihring te hi hnam hrang hrang an ni tih pawh ka lo hre ngai lo reng reng a. Tutsi tih te. Hutu tih te hi school ka kai ve hma khan ka hre ngai lo. Mataba thingtlang khua Rwanda khawthlang lama piang ka ni a. Kan in chu tlang chhipa awm a ni bawk a, Kivu dil chu hawi thlaka hmuh mai theiin a awm a. Khawthian deuh tukah chuan dil kam lehlama Zaire ram, tunah chuan Democratic Republic of Congo lo ni ta chu a hmuh theih a. Ka naupan lai ka hriat reng thenkhat pawh he dil leh kan in inkara thil thleng te kha an ni a. Zingah nisa intiau chhum te a um bo hmain tui kan cheng thin a, tui chhung chu a lum a, pawn lam erawh chu a vawt hle thung thin a ni. Haw chhoh lam chu huphurh awm ang reng tak a ni thin a, tlang chu a awih vut mai a, lei nghet lo lai a tam bawk si a, dil thleng rawkin kan tawlh thla leh ang tih hlauhawm tak a ni a. Ka nu chu eitur buaipui reng rengin a lo buai ve thung a, ka nu thahrui ngahzia kha mak ka ti thin. Zingah a tho hmasa ber a, zanah a mu hnuhnung ber ziah bawk a. Midang thawh hma daihin a tho va, thil engkim a lo peih fel thlap a, kan thawmhnaw hak tur te hi ama thui vek a ni a. Thlairah kan ei thin te chu kan in bula a chin vek an ni a, midang kan thawh ve hmain ka nu chuan a lo fang kual hman vek zel a. Thlai awm dan te chu a lo en dik a, Chhun lama hnathawka lo kalte hnenah an hna tur leh an hmanrua te a lo sem zung zung a, ran vulh te pawhin tui an neih leh neih loh te a lo en fel vek a. Zingkara a tih tur tul zawng zawng te a tih zawh a, keini school a kan kal liam hnuah ani chuan a nitin hna zirtir hna chu thawk turin an school a pan ve chauh thin. Ka nu leh pa te hi zirtirtu an ni a, retheihna um bo nan zirna hi a pawimawh tih ring bur mai an ni a. Rwanda hi Africa ram chhunga ram bung te ber zinga mi ni mah se, mi cheng bitna ber leh rethei ber a ni hial awm e. Ka nu leh pa te chu an chhung zinga high school zo hmasa ber ve ve an ni a, an fate chu anmahni aia sang zirtir ngei duh mi an ni bawk a. A fate entawn atan ka pa chuan a dam chhung khan a zir reng hi a ni mai. Chawimawina leh kaisanna pawh tam tak a dawng reng a. Primary school zirtirtua bul tan kha Junior High School Principal hial a thleng a ni. Kan district chhunga kohhran school zawng zawnga hotu ber atan ruat a ni ta nghe nghe. Ka hming tawp lam Eli Bagiza tih hi Rwanda tawng chuan taksa leh thlarau a mawi leh eng tihna a ni. Chu chu ka pa min phuah a nia. Ka pian tirh atanga ka pa in min ngainat zia hei hian min hriat chhuah tir fo thin a ni. Ka pa hming chu Leonard Ukuli Kin Kindi a ni a, ka nu chu Mary Rose Kankindi a ni a. A thiante chuan Rose tiin an ko thin. An thiante inneihna a an kal tumin kum sangkhat zakua 63 khan an intawng a. An vawikhat inhmuhna ah chuan ka nu hian ka pa sam awm dan chu a ngaina vak lo a ni ang. Khatiang sam nen khan inneihna ah i kal dawn a maw? a ti a. Ka pa chuan lumettu an awm remchan loh thu chhuan lamah a hmang ve thung a. Ka nu chuan sakawr bak che a la lawk a, a thut tir a, a meh sak ta hmiah hmiah mai a. A thil tih kha a tha hle ni tur a ni. Chuta tang chuan then hran theih an ni ta lo. Chu mi kum vek chuan an innei nghal a, ka pa pawh hian a lu met turin midang a ruai leh ngai ta lo. Ka nu leh pa te chuan zirtir hna an thawhna atang leh huanthlai an siam atangin pawisa tlem tlem an khawl ve thei a, ka pa in a thiam ang tawka a ruahman Khawthlang mite tana nep tak ni tur, keini tan erawh chuan nawmchenna ni hial awm chu kan sa ta a. Kivu dil atanga tui chawi fo kan ngaih lohna turin ka pa chuan tui zem a siam bawk a. Tin, khaw that lai chuan ni zung chakna hmangin kan inchhung chu darkar khat vel a ti eng bawk thin a ni. Lirthei pawh pahnih kan nei ve a, Rwanda ram angah chuan ropui tak a ni. Motorcycle kan nei a. Hmun hla deuha an zirlaite tlawh nan ka pa in a hman ber thin a ni a, tin, car pawh kan nei a, inkhawm nan leh chhungte tlawh nan kan hmang thin. Kan khua mite chuan hausa tak ni turah min ngai a, hausa phei zawng kan ni hauh lo. Mi thenkhat phei chuan ka pa chu Muzungu an ti thin a, Chu chu mi ngo, mi hausa tihna a ni. Ka nu leh pa te hi Kristian tha tak an ni a, an rinna chu keini pawhin kan chhawm tha hle. Tlai tin chhung inkhawm kan nei ziah a, chawlhnia a inkhawm pawh an ngai pawimawh em em bawk. Tawngtai te, inkhawm te, Pathian pawlna lam thil reng reng hi nuam kan ti a, enge a chhan ber pawh ka hre chiah lova, Tawngtai hi chuan min ti hlim a, ka awm a ti nuam veng veng thin. Ka nu leh pa te hi Catholic chu an ni ngei a, mi tam zawk hriat danah chuan Kristian an ni mai. Dan rangkachak te hi an ring bur mai a, ngilneihna leh midangte zah dan min zirtir ngun em em a, thenawm khawveng te nen an inzawmna a tha hle thin a, midangte nena inremna chu an thupui ber a ni. Ka pa phei hi chuan midangte hna thawh sak nan a hun tam tak a hmang thin a ni. Coffee chingtute nen tang hoin Rwanda rama mi rethei zawk ten lehkha an zir ve theih nan tanpuina an siam a, an hlawhtling hle nghe nghe a ni. Ka nu pawh hi a thil tih that te avanga hriat hlawh ve tak a ni a, mi harsa zawk te hawisan hi a tih theih loh zawng tak a ni a. Chutiang harsatna avanga lo tlu lut kan ina kan chenpui tak te hi englai pawhin kan nei deuh reng a ni. Kan khawtlanga buaina a awm tawh hi chuan a hnu lawkah kan kawngkhar an rawn kik a, Leonard, khawngaih takin min lo pui thei angem? I thurawn kan mamawh a ni, engtin nge kan tih ang? an ti thin. Khawtlang tana an inhman em em lai hian an theih tawkin an fate chu min ngaihtuah bawk a, kan tan an hun tam ber min pe thin. Kan unau chu pali kan ni a, kei leh ka nuṭa te pathum. A upa ber chu Aimable Tukaniagu a ni a, kum 1965 ah a piang a ni. A ngawi chawi a, a thutak thei hle bawk a, kan chhungkaw puithiam kan ti fiam thin. Inhnial leh insual te hi a ti ve ngai lo va, midangin buaina an siam pawhin ṭhelhtu ber a ni. Kum sarih ka nih lai hian hmun danga lehkha zir turin min kalsan a, chuta chinah chuan an chawlh lai leh hun pawimawh bikah chauh kan inhmu ṭhin a, a awmna chu kan khua aṭanga hla vak lo chu a ni awm e. Ka ngaihdan chuan thla lawn daih ang mai a ni. Chu chu ka ngaih em em te nen inṭhen hrehawmzia ka hriatna hmasa ber a ni. A kal hnu rei vak lova ka pa chuan Aime bula lehkha ziak turin min ti hlawm a, tah pawh chuan thil pahnih chiah ka rilru a awm a, hetiang hian ka ziak a. Dear Amable, ka hmangaih che. Ka ngai lutuk che, ka hmangaih che. Ka ngai lutuk che, ka hmangaih che. Ka ngai lutuk che. I nau Immaculée, ka ngai lutuk che. Ka lehkha ziak ka pan a han en chu a nuih a za khawp mai a. Thil dang engmah i ziak dawn ang nge? I dam leh dam loh te, chanchin thar eng emaw te pawh i sawi dawn lawm ni? min ti a, kei chuan, Kha kha ka ziah duh dan alawm ka ti ve tlat a. Ka u pian atanga kum hnihah Damascene Jean Muhirua a lo piang ve leh a, ani hi chu harh tak mai, nuih tiza leh thil phal tak, a bula awm nuam tak a ni a. A bulah chuan nuihna tur a awm reng a, Mittui min tih hul sak dan a thiam a ni. Damascene-a hi chu vawiin thlengin a hming sawi ringawt pawh hian nuih a la za nghal deuh mai zel a. Kei aiin kum thumin a upa a, mahse phir ang mai kan ni hian ka hre thin a, ka thian ngainat ber leh ka rilru milpui a ni. Kan unau zinga naupang ber chu John Marie Vaiani Kajeneja a ni a, kei aiin kum thumin a naupang. Vaiania chu mitmeng lian kelh kawlh, pawisawi lo tak leh ngainat awm tak a ni. A lo len hnu phei hi chuan a hmel pawh a tha a, a sang hle bawk a, mahse kei chuan mipa naupang mai ni hian ka la hre reng a, a chungah chuan mawhphurhna nei tlat hian ka inhre thin. Ka thil tih lai min tibuaitu ber a nih avangin a awm loh hi chuan ka khua a har em em thin a ni. Kei chu kan unau zinga hmeichhe awmchhun ka ni a, mipa lalna chhungkua kan nih avangin ka mawhphurhna pawh a tam tih ka hria a. Rwanda ramah hian hming that hi an ngai pawimawh em em a, hming hliauna ka neih lohna turin ka nu leh pa te pawhin an theih tawkin min enkawl thin a ni. Min enkawlna pawh ka unaute ai chuan a khirh zawk a, ka thiankawm tur leh ka thawmhnaw hak tur thleng hian min thlansak thin. Zirna kawnga ka hlawhtlin theihna tur leh Rilru puitling ka neih theih nan an theih tawpin min nawr reng thin a ni. Kan chhungkaw chanchin sawi tura hnutchhiah a ka awm ta mai hi a va lungchhiat thlak tak em. Bung hnihna, Ding rawh u. Hutu zawng ding rawh u. Mi paruk lai chu an ding nghal a, Paul-i ka nih lai a ni. Thil awm dan chu ka hrethiam ve lo khawp mai a, a hma zawng kha chuan ka nu bula lehkha zir ve mai thin ka ni a, tunah chuan kum sawm ka lo ni ve ta a, midang zinga ka thut ve na ni hmasa ber a ni nghe nghe a, tun hmain chutianga hnam hrang hrang te hming an lam pawh ka la hre ngai si lo. Tunah Tutsi ho zawng ding rawh u, tiin min zirtirtu Buhoro chuan a ti leh a. An hming zawnah chuan pencil lianpui hian a chhinchhiah zel a, chumi hnuah mi rawn en bik ta a. Imakuli Ilibagiza, Hutu ka tih khan i ding lo va, Tutsi ka tih pawhin i ding chuang lo va. Tawa ka tih pawhin i ding chuang lova engti zia nge? tiin nui sang chung hian mi rawn pan a, a aw erawh chu a nel awm loh hle. Ka pu, ka hre lo a ni, ka ti a, eng hnam nge i nih? min ti leh a, Ka pu, ka hre lo, Hutu nge i nih Tutsi? Ka pu, ka hre lo, tiin ka chhang leh a, Chhuak rawh, heta tang hian chhuak nghal rawh, eng hnam nge i nih i hriat hma chuan lo kir leh tawh suh ang che, min ti a. Ka lehkhabu ka la khawm a, zak takin ka chhuak ta a, ka hre lo tak tak a. Chu chu Rwanda rama hnam hrang hrang inthen darh dan ka hriatna hmasa ber a ni a, hriat tirh dan atan chuan a duhawm lo khawp mai. Sikul kawtah ka tlan phei a, Damascene-a lo ban hun nghakin hnim buk zingah ka biru ta a, ka mittui a tla zawih zawih a, ka kawr pawh a huh thei hial a. Thil awm dan chu ka hrethiam lo tak zet a, va kir leh a ka thian tha ber. Janet i va zawh chian ka chak em em a, ani chu Hutu a tih khan a ding ngei mai a, khati taka zirtirtu in min tih chhan pawh kha a hrethiam mai thei a ni. Hnim buk zingah chuan Damascene-a min rawn hmuh hma chuan ka awm ta reng a, ka u kum 13 chauva upa chuan thunei aw tak hian, Tunge tih che i Makuli? min rawn ti a. Zirtirtu Buhoroa min tih dan chu ka hrilh ta vek a. Buhoroa hi mi tha tak a ni lo reng a ni. Hming a lam leh hunah chuan i thiannu Jeneti din hunah ding ve tawp mai rawh a ti a. Jeneti chu Hutu a tih khan a ding a ka ti a. Chuti nih chuan Hutu a tih ve leh i ding tawh dawn nia. Kan thiante nihna ang chu keini pawh kan ni ve mai tur alawm, kan inang tlang vek alawm a ti a. Ka nu leh pa te hian kan hnam chanchin hi min lo hrilh ngai hauh lo mai a, Rwanda ah hian hnam lian tak tak pathum an awm tih pawh kan lo la hre ve lo va. Chungte chu a tam ber chu Hutu an ni a, a dawt leh ah Tutsi mi tlem te ngaw kara cheng Toa an awm bawk a. German ho leh Belgian hovin min awp dan te pawh min lo hrilh ngai lo va. Belgian ho chuan Tutsi lal tanpuina in hnam bil rorelna an siam a. Tichuan Tutsi ho chu lehkhathiam leh Belgian sorkarah pawh duhsak bik an lo ni ta a. Eng hnam nge an nih hriat zung zung theihna tur leh Hutu leh Tutsi thliar hranna tur an siam chhuak bawk a. Khang kan ram min rawn runtute khan vawiin thlenga hnam leh hnam inbeihna chi hi an tuh a ni. Tutsi ho chuan independence an sual ta a, Belgian ho chuan an do a lo ngai leh ta si a. Kum sangkhat zakua sawmnga pakua khan Hutu ho an fuih pawrh a, Tutsi lalna chu an paih thla a, kum rei lo te chhungin Tutsi nuaih khat aia tam an tihlum nghe nghe a ni. Kum sangkhat zakua sawmruk pahniha Belgian ho an haw khan Hutu thuneihna chu nghet takin tundin a ni hman a, Tutsi ho chu hnam hnuaihnung zawk an lo ni leh ta a. Hutu lak atangin tih duhdahna leh tharum thawhna an tawng fo a, kum sawm chhungin sing tam tak an thi a, inthah chu thil thleng pangngai ang chauh a ni. Tharum thawhna a reh hnuah pawh inthliar hranna chu vawiin thlengin a awm ta a ni. Kan inah chuan eng hnam pawh, eng sakhua pawh zalen takin an lo leng lut thei vek a. Ka nu leh pa te ngaihah chuan Hutu an ni emaw, Tutsi an ni emaw, mihring an nihna kha a pawimawh ber a ni mai. Mi nungchang tha pangngai chu eng hnam pawh ni se lawm takin an lo dawngsawng thei vek a ni. Ka nu leh pa te pawh hian Hutu ho lak atangin thil rapthlak tak an lo paltlang ve tawh. Kum thum chauh kal a nih avangin thil awm dan kim chang chu ka hre lo va, ka nu in nghet takin min kuah a, in atangin kan tlan chhia a, khawlaiah chuan mei a alh zuai zuai tih ka la hria a. Kum sangkhat zakua 73 Tutsi ho an suat vak tum kha a ni a. An in atangin an um chhuak a, khawlaiah an insam chiam mai a ni. Kan awmna velah chuan Hutu ho chuan Tutsi te in chu a hmatiamin an hal hmiah hmiah a, kan chhungkua chu Kivu dil lam hawiin kan ding khawm thap a, in kang hluah hluah chu kan thlir a, kan thenawm Hutu inah chuan kan tlanchhia a. Anni chuan min lo thuk ru a, insuatna leh inhal te an tawp hma chuan kan biru ta a ni. Kan lo chhuah leh a kan thil hmuh chhun chu inkang chhe rem rum chauh a ni ta. Tichuan min zirtirtu Buhoro-a'n kan hnam ka hriat loh avanga hrilhhai taka min siam kha a awmzia inhrethiam tawh mai ang chu. Damasina chuan kan inthlengin min kuah haw ta a. Engemaw thil tha lo tak kan chungah a thleng tih chu kan hria a, mahse eng chiah nge a nih kan hrethiam ve lem lo va. Zanriah ei laiin thil awm dan chu ka pa hnenah ka sawi a, a ngawi ta vang vang a, eng chen nge hnim buk karah chuan ka lo awm tih min zawt a. Nileng deuh thaw a ni mai. Ka pa chuan a thil ei lai chu a tawp hmak a, a thin a rim hle tih a hriat mai. Naktukah Buhoroa chu ka va hmu ang a ti a. Eng hnam nge kan nih reng reng ka pa? tiin ka zawt a, chutiang chu lo ngaihtuah vak suh. Naktukah in zirtirtu ka hmuh zawhah kan la sawi dawn nia, a ti a. A sawi angin kan zirtirtu nen chuan an sawi dun ta ngei a, mahse eng angin nge an sawi phei chu min hrilh chuang lo va. An sawi dun ngei tih chu Bohoro-a'n hming a lam leh tumin ka hre chiang lehzual ta a ni. Hming a lam leh hma chuan zaidam tak hian a dawhkan bulah min ko phei a, Imakuli, Tutsi ka tih hunah i lo ding ve dawn nia tiin min hrilh a. Nui deuh var var chungin Tutsi ka lo nih chu a tha hle mai ka ti rilru a, Tutsi chu eng ang nge an nih pawh ka hre chuang lo va, ka lo ni ve chu ka inchhuang ve ringawt mai a ni. Kan pawlah chuan tlemte chauh kan awm avangin a tha bik ni turah ka ngai a, tin a hming ringawt pawh hi mawi ka ti a. Mahse Hutu leh Tutsi chu an danglamna vak pawh ka hre chuang lo. Tua ho chu hnam mawl an pianphung pawh te deuh hriat awl tak an ni a, school kai pawh an awm meuh lova hmuh pawh ka hmu ngai mang lo. Hutu leh Tutsi danglamna chu hriat mai harsa tak a ni. Tutsi ho chu sang deuh, ngo deuh hlek, hnar te deuh an ni tlangpui a, Hutu erawh chu an tawi deuh a, an hang deuh bawk a. An hnar pawh tlemin a bawng deuh. Mahse chutiang ringawt chuan thliar theih pawh a ni chiah tawh lo. Kum zaliam tawh atang khan an lo inneih pawlh a, inthliar har tak a ni tawh. Tawng pakhat kan hmang a, kan chanchin kal tawh a inang reng a, kan nunphung pawh a inang vek a ni. Hla thuhmun kan sa a, lo kan inneih pawlh a, kan inkhawm ho va, Pathian pakhat kan bia a, khaw pakhatah kan cheng ho va, kawtthler pakhatah leh chhungkaw chhungkaw pakhatah pawh kan inawm pawlh nuaih a ni. Kum 15 mi ka ni a, Paul riat chu mi sawmruk zingah pahnihna niin tha takin ka pass a, za zelah 94 ka hmu a, kan Paula ti tha ber chu ka tluk deuh hle a, chu pawh chu Tutsi tho a ni. Midang erawh chuan min phak lo hle thung, school tha a luh theihna tur leh scholarship hmuh theihna hun remchang tak a ni. Hlim takin school tha zawk leh changkang zawka ka luh hun tur te, thawmhnaw thar ka hak hun tur te ngaihtuah chungin ka haw ta a. Sikul luh hma chawlh kar khat vel a la awm tiin kan thenawm hnai mi pakhat hi zanriah kan ei laiin a lo lut a. Scholarship hmu tur an tar chhuah zinga ka tel ve loh thu a rawn sawi ta mai a. Mark hmu sang ber pawl ni mah ila, Tutsi ka nih avangin min hnawl a, Mark hmu tlem zawk Hutu hovin an chang ta vek mai a ni. Kei aia ti tha, Tutsi pawh khan engmah a chang lo. Ka pa chu a tho hmak a, maimit chhingin a thu ngawi ta vang vang mai a. Private sikul tha a zir tur chuan ka nu leh pa te neih hian a tlin lo tih ka hre chiang em em a. Sorkar sikul ai chuan a senso a letin a tam a, ka ute pahnih hi lehkha zir turin hmun dangah an awm bawk si a. A senso a tam bakah Rwanda rama mimal sikul te hi Sorkar sikul nena khaikhin ralah chuan an dinhmun a chhe em em zawk a ni. Lungngai su Immaculee, i zirna tur chu kan ngaihtuah em em ang ka pa chuan a rawn ti chhuak phawng a. A chaw ei lai pawh chhunzawm tawh lovin a pindan lamah a kal ta daih a. Ka nu chuan beidawng reng reng suh, kan tawngtai zel dawn alawm, chaw kha ei rawh min ti a. Chaw ei kham chuan pindanah ka inkalh khum a, ka tap ta char char a. Hetia paihthlak leh mai mai tur hian maw theihtawpa ka lo zir ve ni. Ka hma lam hun tur te ka ngaihtuah phei chuan rapthlak hle hian ka hria a. Kan rama lehkha thiam lo hmeichhia te dinhmun lah ka hre chiang a, dikna chanvo pawh an nei lova tuman an zah hek lo. Lehkha thiam lo ka nih chuan ina awm a, tu in emaw nupui tura min rawn sawm hun nghaka lo awm tawp chu ka tih tur a ni mai dawn a. Ka hma lam hun chu thim hle hian ka hria a, kum 15 chauh ka la ni bawk si. A tuk zinga chaw kan ei chuan ka pa a awm ve ta lo. Thil mak eng emaw tih a tum a ni. Private sikul i luh theihna tur zawngin a chhuak ta a nih kha tiin ka nu chuan min hrilh a. Private sikula min dah theih nan kan bawngpui pahnih hralh turin ka pa chu ni chhuah hma khan a kal daih tawh a lo ni a. Rwanda ramah chuan bawngpui hi an hlu em em a, pakhat tih ral pawh thil na mai lo tak a ni a. Pahnih phei chu sum leh paia tlak chhiatna entirna ang hial a ni. Mahse ka pa chuan zirna sang zawk min zirtir a tum miau si a, a bawngpui man chu kengin kan awmna atanga darkar thum tlan ngaiah private sikulah min va ziak lut ta a, kum khat atana senso tur zawng zawng pawh a pe nghal vek a ni. Ka pa hi a phurna lantir vak chi a ni lova, mahse min hmangaihna erawh chu a thup thei lo a ni. Chawlhkar rei lo deuh hnuah chuan kal turin ka inpeih ta a, Jeneti chuan min kuah a, kan tap dun a. A zing thei ang bera lehkha inthawn tawn turin kan intiam sauh sauh a. Ka nu chuan ṭah chhuak insum tak chungin min fawp a, Vaiania, kan unau zinga ina la awm chhun chuan min thlah duh lovin pindanah a lut ta daih a. Ṭhenawm khawveng pawh min thlah turin tam tak an lo pungkhawm a. Ka pa nen chuan kan tlan liam san ta a ni. Kan sikul thar chuan tlak chham a ngah ve khawp mai. Kan riahna pindan chu a zim hle a, mi sawm lai kan mu ho thin a, hmun awl lai a awm meuh lo. Tui duh tawk hman tur a awm lova, mel hnih laia hla tui chawi turin tuk tin kal a ngai a. Ka khum leh ka nu eitur siam te kha ka ngai thin hle a ni. Eng anga hrehawm pawh ni se ka zirlai chu chawlhsan mai ka tum bik hauh lo va, Mathematics leh Physics te ka thlang ta ngat a, ka nu leh pa te tih lawm nan leh ka unau te chungah pawh ka theihna lantir ka duh a ni. Rwanda hmeichhia te ang bawka choka lama tal mai mai tur tiin min chhaih fiam thin a, eng ang nge ka nih lantir ka tum ve tlat a ni. Kum hnih a vei meuh chuan zirlai zinga a thiam ber pawlah ka tel phak a, sorkarin public school-a lut turte tan special exam a buatsaih dawn tih ka hriatin tih ve ngei ka tum ta a. Ka rilru chhungril takah chuan eng ang pawhin ti tha mah ila, Tutsi ka nih miau avangin min la leh chuang lovang ka ti a. Eng pawh ni se ka theih tawpin ka zir a, exam ah pawh ka ti tha viau chuan ka hria. Mahse hun a kal zel a, engmah chanchin a awm tak mai loh avangin kei pawhin ka ngaihsak zui ta lem lo va. Thla eng emaw zat a vei leh hnuah school chawlh laiin inah ka awm a, Chutih lai chuan Damascene chu thaw hlawp hlawp hian a rawn tlan lut a, Imakuli, Imakuli, in exam ah khan i ti tha lutuk. Lycée de Notre Dame de Afrique a kal turin an thlang che. Rwanda rama school tha ber a ni a, kan school atanga hnai te a ni leh nghal a rawn ti hlut a. Kan lo thut khawm lai tak a ni a, kan vai chuan kan lawm tlang ngei mai. Kei pawh ka zuang tho va, Lalpa, ka lawm e, Lalpa ka lawm e, ka ti mawlh mawlh a, ka lam vel a, ka nu chu a mittui a tling pam mai a, ka pa phei chuan ka dam chhunga ka lawm ber tum a la ni. Kum hnih kal ta chhung khan he school a i luh theih nan hian nitin ṭhing ṭhiin ka ṭawngṭai ṭhin a ni, Pathianin ka ṭawngṭaina a chhang ta a ni, a ti a. Chumi zan chuan lawmthu sawia intihhlimna hun kan hmang nghal a, Laisi chu hmeichhe school tha tak mai, Rwanda rama mi hausa leh thil ti thei fate luhkhawmna ber a ni a. Zirna tha bera ka luh theih dawn mai bakah private school-a chawi ngai tam tak ngaihtuah a ka nu leh pa an buai a ngai tawh dawn lo a ni. Ka huphurhna ber pakhat chu kan khua Mataba atang hian darkar li lai tlan a ngai a ni. Kawng a tha bawk si lo va, chuvangin ka nu leh pa te hian min rawn tlawh fo thei dawn lo a ni. Tin, Hutu bitna lai a ni a, Tutsi te nen buaina an neih fo na hmun a ni bawk. Damascene chuan, Lungngai reng reng suh, school hungna tha tak a awm a, tin vengtu tam tak an awm reng bawk a ni. Kan school nen a inhnaih avangin kei pawhin Thlatin ka rawn tlawh ziah thei ang che, a ti a. Ka thlen tir atangin Laisi chu nuam ka ti nghal hle. A insak chu a mawiin a thawl tha a, a fai bawk a. Pangpar te mawi takin an par vul chuk a, a hungna bang sang tak a awm chhuak vek a. Him hle hian ka inhria a, ka lungawi a, ka pa pawh a lawm hle ka ring a ni. Ka thian neih hmasak ber chu Hutu hnam Sarah-i a ni a. Unau ang mai hian kan awm a, Rwanda khawpui ber Kigali-a a chhungte tlawh turin min sawm ve a. Keini ang thingtlang naupang mawl tan khawpuia kal chu en tur a tam ngei mai. Sarah-i chuan thlawhna tum hmunah zanah min hruai a, a eng pup mai a. Chutih lai chuan van lam atangin thlawhna lian zet mai a lo tum ta a. A thawm ring lutuk ka hriat chuan ka ang hau mai a. Enteh, enteh saw, tunah chuan thil engkim ka hmu ve ta a nih hi, ka ti a, Sarah-i chu a nuih a za hle a. Thian dang ka neih pakhat chu Clementine-i a ni. A vun rawng leh mitmeng mawi tak atang chuan model ni mai awm hi a ni a. Midang zinga mi rawn hmuh phat khan min rawn pan nghal nal nal a. Midang zawng zawng aiin ka sang deuh bawk a, ani pawh fit ruk chu a ni ngei ang. Kan san dan atangin Tutsi tih kan inhre nghal mai a ni. Hutu tlimpui awmkhawmna laia Tutsi thian tur ka chhar chu ka va lawm em, kawng engkimah kan intan tlat zel dawn nia a ti a. Clementine-i hian a sawi dik khawp mai. Hung pawna kan chhuah apiang hian min lo melh raw raw thin a, ka hriat phak tur hian ngeiawm tak takin Tutsi an tih te hi ka hre fo thin. Venhimna tel lova pawn lama chhuah chu khauh taka khap a ni reng a. Hung chhungah erawh chuan inthliarna engmah awm lo ang mai a ni thung. Bung thumna zirna sang zawk. Ka kum thumna leh ka zawh kuma buaina a lo chhuah hma zawng kha chuan Laisi chu nuam ka ti hle. October ni khat sangkhat zakua sawmkua a ni a, ni pawh a eng nuam hle. Zirlai tan a hun tawh a, mahse zirtirtu a lo la thlen loh avangin kan nghak thap a. Gahigi a lo luh chuan a kut a nuai a, zirlai ho hmaah chuan a vei tawn sek mai a. Engemaw dik lo a awm tih ka hrethiam mai a. Zirlai pakhat chuan. Enge thil fel lo awm tih a han zawt a, mahse a chhang lo va, a vei a vei a, min en duh hek lo. Nakinah chuan kan ram chhungah inbeihna a thleng tih ka hria a, hun lo kal zel turah pawh kan zavaia chungah nghawng lian tak a nei ang tih ka hlau khawp mai, tiin Gahigia chuan nuam ti lo tak hian a sawi ta a. Kan ngawi ta thap mai. Chumi hnuah zawhna hrang hrang an zawt ta sup sup a. Tute nge rawn bei a, engvanga bei nge an nih? Ani chuan, Uganda rama awm Tutsi helho ten ramri an rawn kan a, Rwanda atanga raltlana chhuak te an ni ber a, he rama lo luh leh tumin an bei a ni. Tunah pawh hian hmar lamah chuan helho leh sorkar sipai te inbeihna nasa tak a thleng mek a ni, a ti a. Gahigie chu zawhna dengkhawng tak tak hi an zawt zui mawlh mawlh a. Tutsi ho chuan enge an duh a, engvangin nge mi rawn beih ngawt? Sikul hi lo thleng ta se engtin nge min tih ang? Zahthlak ngawih ngawih hian ka hria a, dawhkan hnuaia vah luh daih mai chu ka duh rum rum a. Kan pawlah chuan mi sawmnga kan awm a, 47 chu Hutu an ni. Ka zam nasa lutuk leh keimah ka inngaihtuah avang chuan Tutsi dangte chu en pawh ka en ngam tawh lo. Tutsi ka nih avanga hreawm ka tihna hmasa ber a ni a, tin, Laisi-ah hian mal ngawih ngawiha ka inhriatna hmasa ber a ni bawk. Zirtirtu chuan helho chu Rwandese Patriotic Front sipaite an ni a, Tutsi inhlawmkhawm pawl Kum eng emaw zat kal tawh a he ram chhuahsan tute sorkar pawhin an lo let leh a phal tawh loh te an ni a, ram dang mi an ni tawh a, Rwanda sorkar lak let leh tumin indona an chawk chhuak ta a ni, a ti a. RPF tih chu ka hre tawh thin a, Hutu sorkar tih chhiat tum ringawt hian an bei ngai lo va, he ramah hian zalen tak leh intluk tlanga awm an duh a ni. RPF sipai helho an tih te chu a tam ber chu Tutsi raltlan leh an fate an ni. Hutu firfiak ten an thah chiam chiam avangin Tutsi tam tak chuan kum 1959 leh 1973 ah te khan Rwanda hi an lo chhuahsan tawh a, an nunna leh an chhungte humhim nan an raltlan a ni. Gahigie chuan helho chu ram dang mi a ti a, a chhan chu a tam ber chu thenawm ram Uganda leh Zaire-ah te an sei lian a. Rwanda rama piang Tutsi tam tak chuan an pianna ram leilung rap leh tawh lovin an sei lian ta a ni. Gahigie chuan min ngaihtuah khawp mai a, Tutsi tan chuan harsatna namen lo tak a thleng thei a, hetiang hi mi tam takin an lo thih phah tawh thin a, sorkar leh helho te hian inremna an neih leh thuai theih nan leh thisen a luan loh nan i tawngtai ang u, a ti a. Sikul chu kan bang nghal a, Tutsi sipai te chu lo thleng ta se engtin nge min tih ang tih chu an sawi tam ber a ni. Kan sikula Tutsi awm ve dang pahnih nen chuan kil khatah kan thu ngawi reng a, Tutsi te min en hran dan ka ngaihtuahin a tir lama zahthlak ka tihna kha thinrimna ah a inlet a. Tlai lamah chuan ka thinrimna chu ka chhungte ngaihtuahna in a thlak leh a, ka chhungte lo veng him turin Pathian hnenah ka tawngtai a, an tel lo chuan kei tehlul hi engtin nge ka awm ang? Zirlai zinga tam tak chu hmar lam atanga lo kal an ni a, chuvangin sikul thuneitute chuan chanchin thar ngaihthlak min phalsak a. Mahse, chanchin thar ai mahin Tutsi huatna lam thu an puang tam zawk a. Thupuangtuin a sawi dan chuan Tutsi helte chu ramsa ang maiin ramhnuaiah an cheng a, mihring sa te an ei thin a, zawngte nen an cheng ho thin te an ti a. Hel ho chu an sual lutuk a, an lu ah ki te an nei an ti bawk a. Englai pawha rawn bei thut thei reng an nih avangin Rwanda mipuite chu hel ho chuk chu lakah chuan fimkhur turin an chah a, chutianga an thupuan chuan sikul naupangte chu a ti chi ai zual a. Zan khat pawh inthiarna pindanah kal turin ka tho va, zan lah chu a vawt hle mai si a, ka lu ka tuam a, kekawr lianpui ka ha bawk a, kawngka ka va hawn chiah chuan Danida-i chu a au ta chiam mai a, kan awmna pumpui chu a ri ta nuaih nuaih mai a ni. Min chhan ru, min chhan ru, RPF sipai an lo kal, min that dawn, min ei an tum, ki te pawh an nei a ti chiam chiam a. Kei chuan aw zai dam tak hian, Danida, keimah ka nia, Imakuli. Sipai ka ni hleinem, ki pawh ka neih loh hi ka lu ka tuam mai a ni, ka ti a. An tlan ri tlawk tlawk te chu ka hre zui a, kan sikul vengtu palian ber chu ka lam panin a rawn tlan a, a fei zum tak hian mi rawn tin a, ka khup hi a inkhawng hlawk hlawk a, ka ṭhing ṭhi ta hnawk a. Lalpa leh Imakuli nang i ni maw? Ka ti hlum hman ṭep che alawm le, tunge ka tiang a rawn au chiam chiam kha? a ti a. Midang an ṭe nasat avangin insawi fiah tur pawhin au ve vak vak a ngai hial a, darkar khat dawn lai chu kan phu sa ta nuai nuai a, school thuneitute chuan chhung lamah kawngka min kalh hnan a, ngaihruatna hmanga hlauhawm insiam chawp ṭhat loh zia te min han hrilh leh ngial a. Kan hlauhthawnna chu ngaihruat ringawt vek zawng a ni hauh lo. Tlai khat pawh picnic tura kan kal laiin hutu mipa kan tawk a, pakhat chuan chemsei tak vai thuak thuak chung hian mi rawn melh a, He nu hi a va sang ve a, thah hmasak ber tur a nih hi, i unau helho ten an thil tih man hi i hmu ngei ang, min lo ti a. Ka pum hi let but butin ka hria a, ka luak dawn emaw ka ti hial a. Tharum hmanga min beih tum ka hriat hmasak ber a ni a, engtia han chhan let tur nge pawh ka hre lo. School ah ka tlan haw a, vawi khat mah ka chhuak tawh lovang ka ti ta ringawt a. Chutianga ka lo sang chu ka inhua a, san ringawt pawh he ramah hian dan bawhchhiatna a lo ni ta der mai. Engtin nge ka tih tak ang? Ka sanna hi ka ti hniam ngawt thei lova, Tutsi ka nihna lah ka ti danglam thei bawk si lo. A tukah chuan Clementine-i kha ka beng bulah hian a rawn phawn sa sa a, Immaculée lo kal teh. Chem nena min beih tum an lo kal chuan thil tih dan tur ka entir ang che, a ti a. Pindan pakhat kal phal lohna hmunah hian min hruai a, hetah hian electric volt sangkhat zanga aia sang a awm a, Min tihhlum tuma Hutu firfiak te an lo kal a, tlanchhuahna kawng dang a awm tawh ngang loh chuan hetah hian kan kal ang a, helaia a kawihna hi kan kuai ang a, tah chuan kan kut kan rawlh mai dawn a ni, chawp leh chilhin kan thi nghal ang, min man a, pawngsuala thah leh tho ai chuan a tha zawk. Min tihhlum hmaa an duh ang anga an khawih nawmnah turin ka taksa hi ka be dawn lo reng reng. Mak ti viau suh, Tutsi hmeichhia an man leh sawisak dan mi sawi tam tak ka hre tawh a ni, a ti a. Chanchin thar chu kan ngaithla reng a, mahse, sorkar lam chuan thu dik lo hlir an puang thung a. Chanchin tharah chuan RPF sipaite chuan Kigali khawpui an rawn lut a, President chenna in an bei tawh an ti a. President chuan radio hmangin mipui hnenah chuan Rawn runtu chukchu ho an tihhlum vek hma chuan mahni ina lo tawm rih turin a chah a. Chumi hnu lawkah BBC chanchin thar atang chuan RPF sipaite chu khawpui atanga hla takah an la awm thu kan hre leh si a, Tutsi tam tak an man tawh avangin President chuan chhuan lam atan a phuah chawp mai mai a ni. BBC in a puan dan chuan Tutsi pawisawi lo tam tak man an ni tawh a, tan in te pawh a khat vek tawh a, dan bawhchhia te dahna tur pawh a awm tawh lo hial zawk a, Tutsi te chu an sawisa nasa hle a, tam tak an thi tawh a ni. Christmas chawlh laia ka va haw pawhin ka pa chu an man zingah a lo tel ve tawh reng a. Kan thenawmnu Sirake in min lo hmu hmasa ber a, Ekhai! I dam maw ka nau? Kan inhmu leh chu a va lawmawm ve. I va han cher em em ve. In awmnaah chuan ei tur an pe tha lo che u a ni maw? a lo ti a. Pe tha e, inah ka in ei thau leh mai dawn alawm ka ti a. Khatiang teh hrep a chunga a thlen hnua dam taka a han hmu leh tur che chu i pa pawh a lawm ngawt ang tih ka hre mai a ti a. Engmaw i sawi a? tiin ka lo zawt let a, I la hre na nge? Ka thin a phu dup dup a, buaina chhuah hnuah hian ka nu leh pa te ka la hmu miah lo va, engemaw chen chu an chanchin pawh ka hre tawh lo va, Sirake i chuan i hre vek tawh turah ka lo ngai asin, i pa an man kha. Thing bulah chuan ka thu hnawk a, ka pa in tan ina hun a hmang tur chu ka ngaihtuah ngam lo, Tutsi a nih vang ringawtin ka nu hriselna pawh a ngaihtuahawm hle dawn a ni. Asthma nei reng thin a ni si a, hmanhmawh takin in ka thleng a, ka nu chuan min lo thlir reng tawh a, min lo kuah chawt pahin, I dam maw Bawihte? a ti a, ka pa an man thu chu engmah a sawi duh rih lo va, hrehawm kan tih tur hi chu a theih chen chen pumpelh a duh thin a ni. I ril a ṭam tawh hle awm si a, va inbual fai la, eitur ka lo siam ang che. Damasina leh Vaiania an kal chhuak a, Aimebula chu a zirna hmun atangin a lo la haw ve rih lo a, I pa a hna lamah a kal a, ani pawhin a hmu chak tawh ngawt ang che, a ti a. An dam tha hlawm maw? An chungah thil eng emaw thleng te a awm lo maw? ka ti a. An tha hlawm e tih chauhin min chhang a. Ka nu, tan inah ka pa chu a awm tih ka rawn hre tawh a nia, zep lovin engkim min hrilh rawh. Thil sawi hreawm tak, amah in sawi ngai lova ka lo hre tawh chu a thaw deuh huai ni hian ka hria a. Muangchangin a thu a, thil awm dan chu min hrilh ta a. Buaina a chhuah atanga rei lo teah khan sipai pali hian ka pa chu a hnathawhna hmunah an man a. An hnung khir a, Kibui tan inah an khung ta a, midang 12 vel an man tel bawk a. A vengtute chu ei in tur engmah pe lo tura hrilh an ni a, ka pa chuan anmahni vengtu chu a tham lungawi thei hlauh va. Tan in atanga hla vak lova awm Cecile-i chu an chanchin a hrilh thei ta a, ani chuan a ruk tein an ei tur leh in tur a pe ta thin a ni. Chawlhkar hnih an tan hnuah ka pa chuan anmahni mantirtu chu a thian tha tak mai. Ka bae a, Hutu hnam politics avanga thil tih theihna lo chang ta a ni tih a hre chhuak a. Ka bae leh ka pa chu naupan tet atanga inkawm thin, school pawh kal dun reng thin an ni a. Amah ngei chu engmah ei leh in tur pe lo tura thu petu pawh a ni. Chawlhkar hnih hnua dam taka a la rawn hmu chu mak a ti hle zawk a. Nasa takin pawi a tih thu a sawi chiam a, eng emaw hriat sual vang a ni a ti a. Ka thlen zana chhungkua a kan thut khawm laiin thil awm dan chu ka pa ka zawt a, ani chuan thil hi a inkaih hnawk nuaih mai. Ka baia chuan thupek angin a ti a ni mai a, mimal inhuatna thil pawh a ni lovang. Politics thil a ni a, naupang chuan hre ve vek lo ula a tha zawk ang, theihnghilh i tum zawk ang u a ti a. Aimaibula chuan, Ka baia chu i thian tha tak a ni thin a, i hmelma lo ni phei se eng ang fa kau nge a tih duh ang? Nangin i lainat te hian tihhlum che an hnial miah lo a nia. Chuvangin he buaina tawp hma chu kan ram hi chhuahsan ila a tha ang. A nih loh pawhin ka nu leh i makuli tal chu kal rawh se, a ti a. A ngai lovang, in hlauthawng mai mai a nih kha. Kan him alawm, politics thil a ni a, ngaihtuah ai hian a takah chuan a zia awm zel a nia, lungngai suh u, a fel leh mai ang tiin ka pa chuan a thlamuan a. Ka nu chuan helho zawm ve lo turin ka u te chu a lo ngen ve thung a. Tu ber emaw hi helho zingah in tel a nih chuan ka thih phah thei hial ang tih hi hre reng rawh u. Ka thih in pawi ti lo a nih chuan in duh leh in kal ang a, helho chu in zawm dawn nia. Mahse min hmangaih a nih chuan tunah hian min kalsan lovang tih min tiam theuh ula ka duh a ni. Tunah min tiam teh u, a ti a. Ka nu chuan a phut thiam bawk a, ka ute chuan a duh ang ngei chuan an tiam thliah thliah hlawm a. Laisia zirlai chhunzawmin ka kir leh a, High School exam hnuhnung ber ka zo va, zirna sang zawk zir turin ka exam nghal bawk a, tah pawh chuan ka ti tha leh khawp mai a, mahse min thlan erawh chu ka beisei ngam vak chuang lo.